MPCC Treasurer Dr. Lalmalsawma Nghaka ZPM Mizoram Sawrkar chu an intiamna hrangah an hlawhchham mek ni in asoi. Sinlung Hills Council in Thlanpui nei tura Congress candidate tan campaign be pui thlaka SHC hlawhchham hrangah a fanna a MPCC Treasurer hian Congress Party chuan Mizoram tan thil tha tam tak an lo ti to a chuti rual chuan ti fu tok lo le mi puite be sei phak lo na an nei ti an hriat thule chung an thil ti dik tok lawa chuan mi puite ngai dam an dil non ti asoi. Dr. Lalmalsawma chuan mi puite tana chen fak omle intiamna ading het Sawrkar Mizorama adin le theinan Congress Party chu pathian kaishuaina dil chungin anin siam thar le a an thokang le mek ni in asoya. ZPM Mizoram Sawrkar chu mi puin be seina sang tak nen an thlan anina chungin anin tiamna a anding tok lava kum khat don thuneina an changto chungin healthcare policy an duang hlei theilava tuna hian a hlui an herlung vel mai ni a soin hei hi Mizoram mi puite run luina le mire theizok te deu so na a angai lo thei lo ti a soi. Dr. Lalmalsawma chuan Mizoram Sawrkar chu ration bu fai a hlawhchhama puin mun phia le ya te sum in ren chema te le anin tiamna a din konga an hlawhchham ni in a soya. MNF Sawrkar nen khan andang lamna atam lo ni in a soya ni.